Hmasa berah chuan hei zaipawl Kohhran zaipawl nung tak kan han nei a, lawmawm hle mai a. Hei kan lo kan rawn chhuahsan i Zungdar Kohhran zaipawl hi Pathian ni zan tin chu an zai chiah lo deuh a, Pathian ni zan hian a tam zawkah chuan an zai a ni. Kum tluanin ih a chang chuan inbuatsaih nasa deuh a sak hla te an nei a, a chang chuan inbuatsaih hman mang lo conference a mi hla hlabua mi an sak mai te pawh an nei fo va, chutiang te chu a ni a, Kohhran Zaipawl hi Kohhran inkhawm tinungtu pawimawh tak in nih avangin tam thei ang berin zai theih kha kan han beisei a. I tunkar hun ruat han ngaihthlakin ninga ni zanah thu kan sawi anga Pathian ni zanah kan sawi dawn ania ni pawh a sawi mawlh mawlh tho alawm i zai ve mawlh mawlh teh ang u tiin Kohhran zai pawh hi zai mawlh mawlh turin rilru lo inbuatsaih ula eh lawmawm khawp ang tih kha kan sawi hmasa duh a tin kan bial zai pawl zai thiam tak mai kan han nei a ngaihnawm hle maiin ka hria a. Pathianin zaipawl tha tak tak min pek te tha leh zual tur pawhin tang sauh sauh turin inbuatsaih ila tha ang e. Tichuan hei kan lo thlen atanga tun hun thlenga Kohhran ho te min ngaihsakna kan ngaihtuah hian a hlu kan ti a, lawmna tur tam tak kan hmu tawh pang a ni tun chinah pawh hian. Hei Kohhran ho te min duhsakna zawng zawng a lawm thu an sawi a, hei kan rilru erawh chu a kim lo khawp mai a, naktuk lamah kan thiante kan lungdar lama rawngbawlpui ten min haw san tawh dawn a, tin tak awm ang emaw tih te kan ngaihtuah a ni. Nen takah chuan mittui nen a rawn inthlah tak meuh meuh kan ni ve a, chuvang chuan an ni hi kan tan theihnghilh. Mai mai loh tur leh ngaih ban mai thei an ni bik lo a ni tih kha min lo hriat sak ul a. Helaiah Sairang Dinthara kan awm tawh a, Sairang Dinthara awm chunga tungdar ngai reng reng a tlai ni lian hi kan zuam dawn lo kan chhungkuahin. Chuvang chuan khawngaih takin Min lo tlawh chhunzawm zel ula min rawn kawm hlim ro tiin Kohhran ho te kan han sawm chauh chauh a, in hun tha erawh chu in hnathawhna hun tha erawh chu paih kher ngai lo tur a ngai ila a thei in hun awl remchang apiangah te min han tlawh chhuak ula min ti hlim rawh u. Hei Lungdar khua te, Leng khua te, Sailulak khua kan bial te kan dam chunga kan theihnghilh loh tur an nih rualin an ni hre reng a, mahni ngai reng reng a helai kan awm chuan an rawngbawlna kawngah min ti hmahlah tu a awm tling thei ang tih kan hlau a ni. Chutiang ni lo turin ih kan lo thlen hlim atangin hei ni tuk zanin inchhunga lo lut chhuak in awm reng mai a, kan thla in ti muang ngawih ngawih a kan lawm a, amaherawh chu kan mikhual te awm lai chin chiah ah khan in duh tawk palh ang tih kha kan hlau thawng ve deuh a, chulai chu kan han sawi tawi tein kan han sawi lang leh duh zawk bawk a ni. Tichuan hei pavalai lamah kam hnih khat lek han sawi lang leh hram ila. Kan bial tawh rei ek ah hian khuang hnih hla kan sak tawh phawt chuan pavalai panga rual hi chu a rualin ding thawt a lam hman hruai thin a. Ni sungdar lamah hian kan ni dawn lo emaw kan tih tawh hnuah kan hun tawp lamah kan pavalai ten kohhran lam hman hruai a. Hlu em em mai a, hei tunah pawh hian pavalai lam in awm in ka hria a, a tute nge pavalai a KTP tih erawh chu ka la hre hrang chiah lo cheu a, ih kan faten pa te zu rui hmel leh an pen tawng hmel an hmuh ai chuan lam tual an lam hmel hi an mitthla ah cham se tih hi kan thupui a ni tawp mai a ni. Chuvang chuan pavalai lam te pawh kha a lam tual thleng zawng pawhin tang nasa ila.